Awle, thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaiin chibai vek ule. Vawiin hi December ni 25 kum 2024 nilai ni a ni a, vawiin hi Lalpiang Champha, Christmas ni a ni leh ta reng mai a. He hun duhawm tak min hruai thlengtu Lalpa Pathian chu fakin chawimawiin lo awm se la, tichuan thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te pawh vawiin hi in tan malsawmna ni, hun duhawm leh hun tha bik a nih theihna turin Lalpa Pathian chuan malsawm theuh cheu rawh se tiin thinlung takin duhsakna ka hlan che u a ni e. Awle, mi tam tak chuan kan lo hre tawh ang a, tun hnai te maiah hian kut inthlak tharum thawhna vangin mi pahnih lai maiin nuna hlu tak an chan a ni a. Heng thil thleng a rapthlak tak mai chungchang hi tawi tein tarlan intum ve teh ang. Pu Sangkima kum 46 Farkawn khua chu Burma mi pathum ten nasa taka kut an thlak rawn avangin a hliamna tak hi tuar chhuak zo lovin nimin December ni 24 kum 2024 thaw leh ni zing lam daruk leh a chanve ah khan ZMC ah a boral a, vawiin December ni 25 kum 2024 nilai ni zing karah vui liam a ni. Pu Sangkima chunga chhiatna leh vanduaina a lo thlen chungchanga report kan lak neiin a tarlan danin Pu Sangkima hi kum 46 mi niin a nupui hi Pi Lalawmpuii a ni a, an nupa hian fa pahnih neiin hmeichhia ve ve an ni a. Farkawnah hian Power and Electricity Department lamah hian thawkin Master role a nih thu tarlan tel a ni bawk a ni. Hetianga vanduaina a chunga a lo thlen chungchangah hian October ni 30 kum 2024 ni nga ni kan hman liam tak zan dar sarih leh minute 15 velah khan Vaphai leh Chawngtui khaw inkar Chawngtui khawpeng bul lawk maiah hian na taka kut thlak leh sawisak a ni a. Hetah hian Chawngtui khua zpm Unit President pakhat kal hian kawng sira a lo thu hi a va hmu ta a ni. Ani hian hliam a tawrh thu leh Tanpui a ngaih thu hi a lo hrilh a. Tichuan zpm Unit President pawh hian a theih ang angin tanpuina hna hi a thawk chhunzawm nghal a. Farkawn lama lirthei lo kal tur remchang te a lo nghahpui zui ta a ni. Lirthei remchang an hmuh veleh hian lo phar nghalin an harsatna te hriat tir an ni a. Farkawn PHC lam hi panpui a ni zui ta a ni. PHC ah hian dressing te tih a ni a. Thawktu doctor hian a hliam dinhmun te a thlirin a rang thei ang berin Champhai lam pan turin a refer zui ta a ni. Hemi zan lah lah hian Champhai District Hospital lam hi panpui a ni a, an chhuah hun hi zan dar 11 vel a ni awm e. Tichuan Champhai District Hospital hi an thleng zui nghal a, thawktu leh doctor leh nurse lam te hian thei ang anga lo enkawl chhunzawm ve nghalin a thluakah hian thisen tling a awm ngei nia hriat a ni a. Aizawl lam a rang thei ang bera pan turin thawktu doctor lam te hian an lo thu rawn a, an rip far zui leh ta a ni. Tichuan, November ni hnih kum 2024 thawh leh ni ah khan ZMC lam hi rawn pan an zui nghal a. Aw kan sawi sual a, November ni hnih kum 2024 inrin ni ah khan ZMC lam hi rawn pan a ni zui ta a ni. Hetah hian theihtawp chhen thawktu doctor leh nurse lam te hian an lo enkawl zui nghal a. A thluakah hian thisen tling a awm tih hriat chhuah a ni zui ta bawk a ni. Tichuan, November nili kum 2024 thawh tan ni ah khanin ZMC ah hian zai a ni zui ta a ni. Tichuan, November ni sarih kum 2024 ni nga ni ah khan a vawi hnihna atan zai leh a ni a, hetah hian a thluaka thisen dawt pakhat aw thisen zam tih zawk tur a ni e, hnawhsak a ni ta a ni. Tichuan November ni kua kum 2024 inrin ni kan hman liam takah khan khawl hmangin a lu vel te hi enfiah zui a ni leh a, hetah hian an zaina hnu hma te pawh a tha nia hriat a ni ta bawk a ni. Tichuan report in a tarlan danin heta tang hianin nikhua hre lovin harh chhuak lovin a awm ta ngar ngar a, nimin December ni 24 kum 2024 thaw leh ni zing lam daruk leh a chanve ah khan Har chhuah tih ni awm tawh miah lo lovin a boral zui ta niin a tarlang a ni. Pu Sangkima chunga chhiatna van duna thlen dan chungchang hi a tenawm hle mai a, a rawng hle te pawn kan hria a. Report kan lakna lam hian a tarlan danin khawtlang nu leh pa ten an sawi dan a rawn lak chhawnah hianin Pu Sangkima'n an chunga thil thleng chungchang a rawn tarlanah hianin Ani hian pawisawiina khatiang chi pawh kha nei lem lova, anni Burma mi pathum lo kal te hianin tharum thawin kut an thlak rawn ta ngawt mai ni awmin a sawi a ni. A lu a mit lehlam lehlam hi men pawh a meng hlei thei lova, A beng hnung lam deuh a tukkhum lam deuh hlekah hianin a vun pui te pawh a chat a, tin a khabe ah te a lu bawrah hian hliam chi hrang hrang a tuarin a tawk ni awmin report hian a tarlang a. Hetiang chung hianin Trumpuitu a lo chang a lo beisei theih erawh hi chu a pasal tha hle ni te pawn kan hre ve bawk a ni. Tichuanin amah kut thlaktute hi report dan a inang lo va, thenkhat chuanin raltlan an ni an ti a, amaherawh chu Farkawn khawtlang hruaitute hian raltlan an nih lem loh thu an tarlang ve thung a. Kut thlaktu mi pathum zinga pakhat hi man ni tawhin mi pahnihte erawh hi chu report kan siam lai thleng hian an awmna chin hriat a la ni lo va, man an la ni ta lo a ni. Tichuan, mi pakhat an man bakah pahnih an la man lo avang hianin Farkawn khawtlang hruaitu yma leh tin Village Council lam te hianin Camp Victory lam enkawltute CNA lam te an be pawh a, lo man sak ngei turin dilna te ngenna te an siam a. Tichuan CNA lam pawh hian theihtawp an lo chhuah dawn thu leh man ngei tura theihtawp a ke an pen dawn thu an lo hrilh a. Chutih rual erawh hi chuan heti laia an khua tualthattute khua pakhat hi anmahni area a nih loh vangin bawh rum rum theih a nih lem loh thu leh muang deuh hlek zawka tih a tul dawn nia lan thu an sawi a. Amaherawh chu man tura theihtawp a ke an pen dawn thu an lo hrilh a, khawtlang hruaitute tawngkam te an ngenna te an lo ngaihhlut sak hle niin report kan lakna hian a tarlang a ni. Burma ram Falam bul tlau hmun khua an nia kutthlaktu pahnihte hi. Pakhat leh thung hi chu Halkha chhak Bungzung khua a nih thung thu khawtlang hruaituten an sawi a ni. Tichuan a kut thlaktu zinga mi Bungzung khua kha Vaphaiah hian khawtlang hruaitute hian an va man a, tichuan Police lamah hian an hlan chhawm ta a ni. Kan tarlan tak angin mi pahnihte erawh hi chu an khaw lamah an tlan chhiah a, CNA lam hianin man ngei turin ke an lo pen dawn thu an sawi thute pawh kan rawn tarlang tawh a nih kha. Report kan siam lai thleng hianin heng misual tangrang pahnihte hi man an la ni lo niin report in a tarlang a. Tichuan Pu Sangkima hi vawiin December ni 25 kum 2024 Christmas ni tak mai zingkarah hian vui liam a ni ta a. Zingkar lama vui a nih chhan khawtlang hruaituten an sawi a, vawiin hi Lalpiang Champha Christmas te a nih avanga hetiang thil hi ti a nih tak thu an sawi a ni. He chanchin hi a pawi a rapthlak hle mai a, Lalpiang Champha Christmas kan thlen ni tak mai a, pa ber mai chhungkua eizawngtu an han sun ta hi a nupui leh a fa hmeichhia pahnihte tan hian a van a dawn tehlul em. Lalpa Pathian engkim ti thei chu vawiin ni hi mitin tana chanchin tha lawmawm em em lo thlen tura a rawn pianna ni champha a nih angin he lungngaihna hreawm intawrhnah hian Lalpa chu in thinlung thuk berah lo piang thar mawlh sela in pa ber hmun ruakah te Lalpa Pathian chuan Chen chilh sela, chu hmunah chuan Lalpa chu mawi takin inlar mawlh rawh se tiin thinlung takin duhsakna ka hlan tak zet che u a ni e. Awle he thil thleng hi a lungchhiat thlak, a rap thlak ka ti hle mai a, report a kan tarlan tak angin October ni 30 ah khatiang kha a tawk a, tichuan nimin December ni 24 ah a boral zui ta kha a ni a. Natna a tawrh chhungte a rei hle mai a, chhungkua te pawhin a dam chhuah leh ngei beiseina nen tiang khan an thlir dawn a, ventilator te nen enkawl ni bawk mah sela, hun leh ni a liam a thawktu doctor te pawn hma an sawn tura an ngaih laiin hetiang thil hi a thleng ta a ni a, a van pui tehlul em. Awle, kan sawi duh chu hei kan ramah hetiang hi kan dinhmun a ni fo mai a, kan hriat tlan angin Burma a buai a, Zohnahthlak kan u leh naute theih tawp chheng kan tawm hlawm a, Farkawn khua pawh hi in za sarih vel niin tunah hian chhungkaw za thum vel chu raltlan an kawl a, an enkawl bawk a ni. Hetiang an dinhmun a nih chhoh mek laia hetianga kan ram chhunga Myanmar Zohnahthlak u leh nau hmangaihna nena kan kuangkuah ten a tharum thawh zawng te, a ruihhlo tawlh lut zawng te, a dan bawhchhe zawng te, tin suahsualna chi hrang hrang a ti zawng tea in unau nangmahni hmangaih lo tuam hlawmtute chungah Hetiang thil inti thin hi a pawi a ni, a rapthlak a ni. A nihna takah chuan Mizoram chhunga nangmahni lo dawmtu, lo hmangaihtu tam tak rilru a hel ta te. A nihna takah chuan Myanmar Zohnahthlak u leh nate pawh unau kan ni lo ve, unau anga en hlei thei lo khawpa in laka rilru hel ta te rilru pawh hi dem reng reng suh u. Mi tha, mi fel tam takin awm tih hi phat rual a ni lo. Misual chu mi tlem te chauhin ni tih pawh hi thu dik tak a ni ngei e. Chutih rual chuan mi tha za rual hmalak laiin misual pakhat chehna khan ni e, in hnathawh leh in thil tih zawng zawng hi a lan zo vek a, in thil tih that te chu a thai chhe a thai chhe thin a nih si hi. Chuvang chuan Zohnahthlak u leh naute u. Engatinge Zohnahthlak u leh nauten inpumkhatna tur chungchang kan sawi a kan au mawlh mawlh laiin hetiang thil rapthlak lutuk hi kan ramah hian in tih theih le? Engtinge tharum in thawh a, engtinge thalaite thisena Sum leh pai tuak turin ruihhlo tam tak te hi in rawn tawlh luh theih thin le tih hi ka ngaihtuah a ni. Chuvang chuanin hemi kawngah hian in harh ve a tul a ni. In pumkhatna kan aupui mek lai hianin hetiang suahsual rawngbawlna in thla a zar zel a nih chuan in pumkhat aiin in chem har mahse in hmuh hi kan hnaih zawk ang tih hi kei chu ka hlau hlel lo va ni. Chuvang chuanin khawtlang leh ramah te pawh tin Community hrang hrangah te pawh hetianga thuneitute pawh hian nasa zawka zirtirna kan inpek te a tul a, kan in unauna kawng tichhe thei tur zawnga hmalatute, tin suahsual rawngbawltute kan ramah emaw kan khua emaw an rawn tlan chhiah a, an bi bo ta a nih pawn an bik bo hlen i phal lo vang u. Kan theih tawk chin thuah kan ban lo ti sel a, heng misualte mihring nun hlutna pawh nei lo te lakah hian haw deuh chak takin i ding la, kan unau unau kan nihna hi pumkhatna hi nghet leh zuala kan insuihkhawm zel theihna turin heng thil sual titute hi i do tlang ila, i bei tlang ang u tih hi ka rilruah a tla lian hle mai. Chutiang a ni lova Mizoram chhunga pawikhawitute Myanmar an him zel a nih si chuan a dik thei ngai lovang. Myanmar-a pawikhawitute Mizoram chhunga an rawn tlan chhia an him zel a nih ngai chuan a dik thei lovang unau in Unau kan nihna hian inpumkhatna tak tak a hring ngai lo vang. Chuvang chuan Mizorama pawikhawitute hi Myanmar Zohnahthlak unauten lo do rawh u, lo haw rawh u. Myanmar Zohnahthlak u leh naute chunga pawikhawihtu chu Mizoram chhunga mite pawn i huain i do vang u. Tiang chuan inpumkhatna tha hi kan neng a, sual hi kan do tlang tur a ni ngei ang. Sual kan do tlang thei lo va, pawi kan inkhawih tawn sak a nih erawh chuan engtik nia amah unau inkarah hian Inpumkhatna tha awm ngai lo vang. Heng thil titu huaikawm bawl te, misual te, tharum thawh te, damdawi zuar, dan bawhchhiatna chi tin renga inhnam hnawih heng mihring te hi Zohnahthlak u leh nau te kara hem thlaktu lian tak te an ni tih hi hre tlangin i pawm tlang ang u tih lah hi tun tumah hian kan sawi belh a ni. Awle kan hriat tlan angin Tuirial Airfield-ah tual thihna rapthlak tak mai a thleng a nih kha. Khatah khan tlangval David-a kum 31 mi chu Pastor Quarter rawk leh sum leh pai bo chungchangah khanin VDP ten an dawp a. Chutah chuan kut an thlakna te tuar chhuak zo lovin zinglam dar khat velah a boral zui ta a ni. He a chunga thihna rapthlak tak mai thleng chungchang hi Zoram mipui ten hriatthiam harsa kan tiin kan rilru a hliam a, a na a. Chutah chuan khawtlang tana thawktute hian mahniin thil tih theihna power in pe a, mihringte chunga nunna la thei hial khawpa thuneihna inngaihna a awm ta nia hriatna Zoram mipuiah a nasa em em a nih kha. David-a thihna chuan Zoram mipui a run a, sorkar pawh a rang thei ang bera hma la turin mipuiten kan beisei a, kan phut a. VDP kut thak hnawihna hmangtute leh a kaihhnawih chi hrang hrangte kan thuneituten chhui chhuak se la, an phuang tawk tak hremna pe ngei rawh se tih chu ram mipuina kan duh leh kan phut a ni a. He mai piah lamah hian Pastor pawh sum leh pai bo chungchangah khanin FIR a theh luh loh chungchangah te leh tin VDP kuta a hlan chungchang te, tin kut tuartu nu te an inah thlabar mang angin ngaihdam dilin an tlan lut a. Mahse an chhana tawngkam nia social media lama lang avangin Pastor ngei pawh a hna tlin lo leh thawk tlak lovah ram mipui ten kan ngai a, bang turin kan duh em em hlawm a ni. Hetiang a nih mek lai hian kan hriat tlan angin Bawngkawn Police Station lamah khan BNS hmangin thubuai ziah luh a ni a, hetah hian intihlumna chungchang tualthahna chungchangah thubuai ziah luh a ni ta a nih kha. Kan hriat tlan angin hetah hianin Tuirial Airfield Village Defence Party, VDP-a Secretary leh Tin member pakhat man an ni a, kan thuneitu police lam te hian theihtawp chua chhui zui zelin mi panga lai mai an man belh leh ta a nih kha. Tun report kan dawn thleng hian midang man belh an nei leh nei loh hi tarlan a awm lo va, he report kan hriat chinah chuan mi pasarih he tual thihna chungchangah hian an inhnamhnawih nia hriat te man an ni ta a ni a. Police te hmalakna a chhuan awm hle mai a, an phu ang tawk tak dan hian hremna pe ngei se tih hi ram mipui ten kan duh chu a ni. Hetiang a neih mek laiin nizan December ni 24, kum 2024 thawh leh nia khanin tlangval David-a kum 31 mi a thihna chungchangah lainattu ten sum leh pai an thawhkhawm te. ralna atan pek niin cheng nuai khat leh singhnih chuang zet mai kha an chhungte kutah hlan a ni ta a. Heti lai hian ram mipuite kan thatna lo lang hi a ropui hlein kan hria a ni. Chutih rual chuan han sawi tel ve tun tumah hian kan duh hrim hrim chu ni e, eng thil pawh ni se David-a'n hetiang hian kut a tuar a, dam lo a ni na chungin tiang khan na taka nghaisak a ni a. A hliamna tak kha tuar chhuak zo lovin a boral zui ta a ni a. Nu hmangaihna tap vawng vawng te, nu thahrui ngei pawhin Tharum thawhtute kut ata a chhan chhuak thei si lo va, thihnaah chuan chung tharum thawhna chuan a nawr lut ta kha a ni. A pawiin a rapthlak tak tak a ni. Engpawh ni sela kan thuneituten hetiang hian mi pasarih lai mai an man tawh a ni na chung hian anni hian an pu ang tawk takin hremna hmu ta sela, khaihlum hial te pawh lo hlawh pawh ni sela, David-a hi engtik nia amah ko kir theih a ni tawh ngai lovang. A nu leh a chhungten an mamawhna a nasat ve tehlul nen chhungkaw tan pawh ngaiin au vawng vawng mah sela engtik nia amah lo kir tih ni a awm tawh ngai dawn lo a ni a. Chuvang chuan kan thuneitute hian thil tisualtute hrem pawh ni se David-a a lo kir leh tawh ngai lovang. Chuvang chuan kan Home Minister te pawn thuchhuah te pawh a lo nei tawh kha a lawmawm hle. Hei mai hi keini channel lam chuan kan duh khawp lo hle mai a, kan thuneitu sang zawk sorkar lam te pawh hian a kalsan tak a nute a chhungte tana eizawnna bul fuk zawk an neih theihna tur atan zangna dawmna mai piah lamah hianin eizawnna bul fuk zawk te an neih theihna turin hma hruai sakin hma lak sak se a va duhawm tehlul em tih hi ka rilru ah a awm a. David-a hi tlangval nun tha ber ber te zinga mi, vantlang khawtlang tana mi tangkai ber te zinga mi a ni kher lo pawh a ni thei e. Ruihhlo leh a kaihhnawihah pawh buaina sulhnu tha lo te pawh a lo nei a ni thei e. Amaherawh chu an chhungkaw tan erawh chuanin fapa rangka chak a ni ve tlat tih hi Ram mipuite leh thuneitute pawn kan hriat a tul em em in kan hria a, chuvang chuan he thihna hi a lainat awm mange aw, a rapthlak mange aw ti ngawt lo hian hetah hian tawp ngawt lo sela, an chhungkaw tan pawh hi hian rahbi thar kaipui ta se a duhawm hle in ka hria. Chutiang tur chuan kan thuneitute pawn in thil tih theihna hma la turin kan va duh tak che u e tih lai hi kan sawiin kan tarlang tel ni ta sela. Tichuan tun tumah hian Pastor chungchang hi Tawite an tarlan leh kan duh a, message te pawh kan dawng a, pastor kha a thiam lohna a awm hlei nem mawle tih te pawh an sawi a. Ni e, a dik ve reng ka sawi tak ang khanin kan ramah kan police te an indaih tawk lo tih hi phat rual a ni lova, khawchengker tak tak te, police station atanga hla tak tak te, beat post atanga hla tak tak te kan tam em em a ni. Chungah chuanin a suahsualna lian tham lupui nia kan ngaih lem loh Ruk rukna tenau zawk kan tih te, dan bawhchhiatna tenau zawk a lo awm te hianin kan force lam te kuta han hlan leh FIR te police te han pun buai rum rum lem lovin veng chhunga ngo kan ram leh kan khawtlang thatna tura hma la tu te VDP kan tih ang chi te kuta han hlan a, han chinfel hi Zoram mipui ten kan uar hle mai a ni a. Hetah hianin kan pastor ngei pawh hian Buaina lian zawk chhuak zel duh lo leh tin hmingchhiatna hming hliauna lian zawk chhuak lo turin tiang hian khawtlangah a thiam leh a phak ang tawkin hma a la ni mai a kan ngai a, chu chu ka dem hran pa lo a ni, mi tam takin a kan lo tih dan a ni a. Chutih rualin kan sawi fo, hetiang training pawh nei mumal en mal lo ngo te VDP te kut a inhlan hi a him loh zia kan sawi a, chu chu ka support reng a ni. Amaherawhchu chu hei hi kan pastor in VDP kuta a hlan hi a rilru sual vang lamah kei chuan ka ngai hauh lo va ni tih lai hi kan sawi ve hrim hrim ni ta sela. Amaherawh chu mang ang thla barin an fate thih mai hlauhawm khawpin an awm tawh a, chutah chuan pastor inah thupa chawiin ngaihdam dilin an tlu lut a, an lo chhan dan tawngkam erawh hi chu a mawi lo ka ti tak zet a, hei hi ka thin ti ur ngawih ngawih mai tu chu a ni ta reng a ni a, engpawh ni sela. Synod lama thuneitute pawn hma te pawh mumal zawkin an la la anga an la chhui turah te pawh ngai ta ila a tha awm e. Dan leh hrai dan leh thupek kawngah hian dan a bawh chhe reng em? Helam chu kan ukil te, kan dan leh thupek lampang te a zir bik miten an hre em em turah ngai ta ila a thain kan ring bawk a ni. Eng pawh ni rawh se, kan ramah hian mipuiin a kan chian loh em em mai chu miin tual a lo that a ni emaw, dan bawhchhiatna chi hrang hrang a lo neih hianin heng mite hianin right nei loh ang hrim mai hian kan han phing chil ta mai thin a ni a, hei hi a dik lo a ni. Right an la nei a, chu chu mihring an nihna zawnah an la nei reng a ni tih hi kan hriat a tul a. Chuvang chuan kan police te kuta hlan leh hriat tir hi kan tih makmawh kan mawhphurhna a ni a. Tichuan court in an thiam lohna te a finfiah hnuah an phu ang tawkin hremna an pe tur a ni. Nang leh kei hianin a phu reng alawm tih avanga kan lo chil ve ngawt te, kut kan lo thlak ve ngawt te hi kan tih loh tawp tur dan bawhchhiatna a ni tih hi kan hriat a tul a. Hetiang kan tih fo hun avang hian tharum thawhna hi mite thinlungah hian nasa takin thusawitu a lo ni thin a, mihring nun hlut lohna lian tak hi a hring chhuak thin a ni tih hi kan hriat a tul a. Tin dan pawh chhe dangte an lo awmin dan leh thupek kengkawhtute chinfel tura dah mai lova mahnia chinfel mai duhna rilru hi a pian chhuah phah nasa thei em em a ni tih lai te pawh kan hriat belh zel a tul ka ti a, a tha ka ti em em a ni. Tichuanin kan sawi a, David-a boral chungchangah pawh NGO te, VDP te pawh kan han dem chiam a, a dik reng mai. Chutih rualin kan police te, Kan force lam te an indaih tawk lo zia hi tuin kan hai hauh lo vang a. Chuvang chuan kan NGO te, kan VDP te in hnathawh hi a ropui thlawt a ni. Kan ram leh hnam tan tih a ke in penna hi fak tlak in ni a, chawimawi tlak in ni. Chutih rualin mi tlem te, mi dawng dah lutuk te, kut ram lutuk te, tharum thawh chak luat tukna avang hian sawichhiat in kan awm fo thin a, dem in kai fo thin a ni zawk a. Chuvang chuan heng thil te avang hian zam lo turin kan duh cheu a, hma lam pana ke pen zel turin kan duh cheu a, chutih rualin heng chhiatna rap thlak tak tak lo thleng, tharum thawhna tenawm tak tak lo thleng kan hriat te hianin insiam that kan tulna min kawh hmuh sela. Chuta tang chuan ram leh khawtlang tana hna kan thawhnaah pawh hian dan leh thupek te kal pe lovin fimkhur taka kal dan min zirtir sela, hrinchhuah duhawm tak tlawmngai pawlah te pawh hian nei ta zawk sela a va duhawm dawn tehlul em. Tah chuan dan leh thupek kengkawh chung reng leh dan te zah tak chung hian huaisen taka kal zel hi min zirtirtu hmanrua ni ta se. Hei hi David-a thihna hi a nun rawng mange a rapthlak mange tia tawp ngawt lovin kan ramah tlawmngai pawlah te VDP-ah te ngei ngei pawh mipui thinlungah hian rah thar duhawm tak chhuah se. David-a thihna hian chutiang zawng chuan hnathawh ropui nei se tih hi Keini channel chuan kan duh tak zet a ni tih lai hi kan belh ni se a tha awm e. Awle, vawiin nilengin hun tha deuh in lo chang theuh dawn nia.